Zanina Pathian Kohhran ho lo inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Pavalai intlawh tawn hun pawimawh takah thuchah sawi tura min sawm ve hi ka thinlung a lawm em em a ni. Tin, zaninah hian Chiahpui Kohhran ka lo kal leh thei hi ka lawm bawk a, lo kal pawh ka chak leh hrim hrim khawp mai a. Nikumah khan July ni 16 Pathianni zanah helai hian Political Education Campaign hun hmang khan ka pu te ho te nen hian kan ti ho zak zak a, tluang takin inthlan te pawh kan han nei a, hei kan kohhran hi lawmna deuh deuh ka nei a, tin hmun dangah pawh sawi chhuah na ka nei tawh hlawm bawk a, chuta ka rilrua vawi khat chiah ka lo inkhawm a, ka rilrua awm kan kohhran hmuh dan duhawm deuh deuh ka nei a, tah chuan e zai a nuam ka ti a, tin kan kohhran tih loh ah chuan Amen ring ve pawl takin niin ka hre deuh bawk a, nikum khan ka lo ngaithla a, zanin te pawh ka lo ngaithla a, a lawmawm ka ti khawp mai a, chu bakah chuan e kan upa te an lam nasa a, kohhran lam a nuam bawk a, kan inkhawm kha nuam ka rawn chhim ve vawi khatah khan nuam ka ti hle mai a, duhsakna hrang hrang kan dawng a, e zaninah pawh hian tharin lawmthu kan sawi a, tin Pastor tha tak mai hei Pu Mapuia hoin kan la ti zel thei a, Pi Melody zania hmel ka lo hmu bawk a, nikumah kan ti buai khawp mai a, an khawngaihna kan dawng nasa a, chuvang chuan ka ngaina zui khawp mai a, kan inbe tam zui lo nain motor kan lo keng ve a, kan motor fan bel a chhia a, tichuan Mauin kan kam a, kan tlan thleng a, haw leh dan tur te kan zawng a, tiang chuan an chhungkua hi kan ti buai hle mai a, kan rilru pawn a hre reng a zan e kan inhmu leh thei hi lawmawm ka ti a, Kohhran ho kan inhmu leh thei hi vannei ka inti em em a ni. Inkhawm zaninah hei kan tha hle mai a lawmawm ka ti bawk a, naktukah te pawh kan tha zel tur a ngai tail angin Zaninah hian thuchah rei sawi ka tum lo va, nilengin motor kan lo chuang a, tin hah deuh te pawh kan lo awm theiin ka ring a, zan khatna a nih bawk a, thuchah tawi te han sawi ka rilru a awm a ni. Naktuk chawhmaah hian Pathian inrem a tih chuan thuchah tawi leh damna inkhawm, damna tawngtaina hman ka rilruah a lo lang a. Engmah tih theih ka nei lo va, amaherawh chu ka neih chhun Nazareth Isua Krista hmingin Kohhran ho malsawm sak a, tawngtai sak ka duh a ni. He hun hi Pathianin mal min sawm sak thin a, mi tam takin Pathian khawngaihna tisa leh thlarau lamah an chang tawh a. Chuvangin naktukah damlo te, natna nei te, thlarau lam tui hal te kan awm chuan naktuk chu Pathian hnathawh kan hmuhna ni turah ngai thar leh ta ilangin chutiang tur chuan Kohhran hote pawh Pathian hnathawh kan hmuh zel theihna turin tawngtai zui ta ila tha in ka ring a. Heng kan programme ah hian cancer te Pathianin a ti dam thin a, ruh mawih te a a siam tha thei a, chutiang chuan thlarau lama chak lo te a ti chak thar thin bawk a, mahni phei chu Saiha kan va kal a, Pathianin mal a sawm khawp mai a, drug addict ho tam tak hi a tir zan atang hian a tawp zan tlengin chumi piah lamah Good Friday thleng khan an kohhranah mal a sawm a. Ngei te, la ngei chiah lo mahse kohhran bel zui char char te an awm a, chutiang chuan Pathianin i an nung a ni, a hmang min hmangaih a ni tih a takin a lantir thin a ni. A tiang zawng te pawh chuan rilru nei ta ila a tha in kan ring a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Thufingte bung 21 chang hniah mitin awm dan hi mahni mitah chuan a dik tih a ni a, nimahsela Lalpan thinlung a buk thin. Tin, Thufingte bung 22 chang liah inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Rom bungriat chang 28 ah Rom bungriat chang 28 ah Tin Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kawvat tan chuan an thata turin Engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Le zaninah hian kan thatna tura thawk thin Pathian tih thupuiah ka han thlang a. Hei kan rawn tlan chho a, kalkawng a lo nuam sawt hle mai a, kawng a zau a, black top pawh a thui viau tawh mai a, tin ram tam tak ah a lo zauh belhna kawngah lak te pawh a nih ka ring a, compensate la pawh kan veng leh keimahni zingah pawh ni mai ang em aw ka ti a, khaw thenawmah te pawh mi tam tak an awmin ka ring a, eh chungah chuan ka rawn ngaihtuah chhohnaah pawh thil tam tak ka rilru a lo lut a, zaninah hian ih compensate la ve lo kan thahnem hle pawn ka ring a, kan khua a tlawh ve si lo va, chuvang chuan kan vanduai bik a ni emaw kan chhungkuain kan nei ve si lo kan vanduai bik a ni thei angem tih zawhna te pawh hi mihring nunah awm theiin ka ring a, keimahni lo lamah he mi kawl kulh lam kalkawng an lei lai pawh hian chutiang ngaihdan lek lek te chu a awm a, zaninah hian chungte ka ngaihtuah a, ah Doctor W A Criswell-a thusawi mi pakhat nena an inkawmna thusawi ka rilru a lo lang a, vawikhat chu W. A. Criswell-a'n thingtlangah hian a bial pakhat a fang a an ti. Chuta bial fanna chuan chhungkaw pakhat lo lawm lo em em mai hi an awm a, engvanga lungngai nge tih a zawh chuan, Pastor, keini chu Kalsan chhungkua niin kan inhria. Pathian kan ring ve em em a, kan theih tawkin amaherawh chu Lalpa hian min theihnghilh niin kan hria a tih khan lo sawi a ni. Engvangin nge Pathian chuan theihnghilh cheu a inhriat a tih a zawh chuan chumi chuan Hman deuh khan oil company in kan veng kan khua an rawn survey a, tah chuan in khaw chungah hian oil tam tak a awm a, chuvang chuan in ram hi kan rawn lei veng a compensate kan pe dawn cheu a, zan khat thil tuah in hausa dawn a ni tih min rawn hrilh a, kan lawm lutuk a, tah chuan E, kan tawngtai chhana Pathian tana kan lo rinawm ve tang tang na rah kha kan seng dawn a ni kan ti a. Tichuan kan lawm em em laiin engineer ho an rawn kal a, an rawn en zel a, tah chuan kan thenawm te ram kha an lei zel a, oil a awm an ti a, mahse kan ram kha min lei sak ve lo a ni. Chuvangin keini chauh An lei ban zingah kan tang a, Pathian hian min theihnghilh a nih hi kan ti. A tana kan lo rinawm ve tang tang na te, hna kan lo thawh ve na te kha mi hmuhsitin kan awm a, hrehawm kan tia kan lungngai em em a ni. Chuvangin Pathian rin hi enge maw thatna le tih hi kan ngaihtuahna kan thinlung a lut mek a ni a, kan dinhmun en hian lawm a har khawp mai tiin an lo sawi a. A nih chu tih a chhan ngaihna dang vak a hre lo va. Tichuan chu pastor chu kum eng emaw zah hnuah chuan a va kal leh a. Tah chuan chu mite in a va thlen dawn chuan an pa ber chu hlim hmel deuh hian a hmu a. Pastor chuan e, an in hmunah oil a awm ve ta a ni ngei ang. An lo hausa ve ta a, sum te pawh an lo ngah ve ta a nih ngei dawn chu tiin a va kawm leh ta, E khai, kha i va hlim ve, in inhmunah chuan oil an hmu ve ta mi, i hmel tunlai tawng ni ta se a glow khawp mai a ti tur ang vel a ni. A, i hmel a nalh khawp mai, i hlim hmel khawp mai a, nuam i vawn tih hmel ve ti. Mahse chu pa chuan, Pastor, lo kal teh. Kan kan in leh a chheh vela oil an hmuh leh hmuh loh lam a ni lo. An hmuh loh vangin kan hlim a nih hi. Ngati nge? Hman deuh khan an hmuh loh avangin i lung ngai a, tunah an hmuh leh a i lawm leh bawk si, an hmuh loh a i lawm leh bawk si a, enge awmzia tih? Tah chuan ti hian a sawi a ni. Enteh Pastor, khalai khan a dik chiah mai. Kan thenawmte zawng zawng an hausa a, sum an nei a, khawpuiah an pem lut a. Tichuan an fate school tha an dah a, anni pawh khawpui lah apartment te nen nuam deuhin a awm a, zu leh sa te an chen a maw, i lo kal laia kan awh deuh deuh kha maw, tunah chuan kan awt tawh miah lo. Keini chu chutiang kan tlin ve dawn lo tih a hria a Lalpan kan huanah oil a lo dah ve lo ni. Lalpan keini min pe ve lo a, chuvangin he hmunah hian hlim takin Kristian chhungkua kan awm theih phah zawk a lo ni. Chuvang chuan Lalpan kan huanah keimahni rama oil a lo dah lo hi Pathian malsawmna a lo ni a. Hausa ila chutiang chuan nung ila kan pha dawn lo tih kan hria a, chuvangin Lalpa venna avangin Lalpan oil a lo dah ve lo a ni tiin a sawi ta a ni. Zaninah pawh hian khawvel thil kan thlir chuan tluk lo leh phak loh kan nei mai thei. Amaherawh chu Pathian hian kan thatna turin kawng engkima min thawhsak a ni tih pawm thar leh hi Kohhran hoten a va pawimawh em tih hi ka rilruah ka rawn kal chhohna a awm tlat mai nih chu. Chuvang chuan Pathianin engtiang taka tha in nge keimahni hian Kristian chhungkua vanram Van chhungkua kan luh theihna turin Lalpa hian kan tan enge min pek loh, enge min pek tih hi uluk taka zawh ngai a ni. Min an neih vanga awh ringawt te hi lo awm thei khawp mai. Mahse an lo hlimpui chuang miah lo. A thatpui chun awm. Hnem nan pui pawh awm a tha a, an lawmpui awm a ni. Amar chu khaw tam takah an an lakna hmunah hian thatpui lo ka hmu ta teuh mai nih chu. Chuvangin Pathianin kan chunga ro a relna hian ringtute chu zanina kan inchah duh chu Lalpan a ti nih chuan lawm taka kan nun lo pawm hi a lo Pathian thu khawp mai, a lo tha khawp mai. Hman deuh khan hmun dangah pawh ka sawi tawh thin a, Engtin nge Pathian hian mi hausa teh tih hi ka rilruah awm nasa khawp mai a, zingkhat badminton kan khel haw, ka haw thla chan mari atangin Pi Sairengpui te in bulah khuan kha hman an in te pawh tluk tawh kha kan hrin ka ring a, khalai khan an khawngaihthlak awm khawp mai a, tah chuan ka zuk kal laiin Lalpa hian tunge Mi hausa tih tih hi ka zawhna ka rilru in zawt nasa khawp mai a. Heta Pathian ram thawh tam te bawk hi vanah lawmman hmu hnem tur an ni em? Heta in leh lo tha deuh nei te hi vanah khitah a tha leh bawk tur an ni zel em? Ni zel ta se keini ho hi engtin nge niang tih hi ka rilruah zawhna a awm a ni. Pekah Pathian kan hneh ban thei lo a, kan peng a, kan tia a nei tamin an pek tam chuan malsawmna hi a pe tam mai dawn tihna a ni ngem tih te kha ka ngaihtuah thla nasa lutuk a. Chuta ka kal lai chuan Pi Sairengpui te in bul vel kha lai lo khuar thut kha ka hmu thut mai a, kan break chu kan tlu chiang mai mai khawp a, ka ngaihtuahna kha ka kawm thla nasa lutuk. Chuta nia ka hriat tak chu hmeithai thawhlawmah khan Pathian khan a tam lam a lo chhut lo a, kan la neih lam hi min chhut sak fo zawk a ni. Kan thawh tam lamain engzat nge a bang tih hi a chhutna a lo ni daih mai. Chuvangin la lut hnem lo mah ila kan pek lam ai khan kan lak luh he lama kan la neih mil khan min chhut ang a, zanin ah hian thawhlawm thawh tha deuh deuh kan tam ngawtin ka ring. Mi anga thil ti ve vak vak thei lo ni mai la, kan thinlung zawk kha buk dawn leh nghal a. Nichina kan chhiarah khan thufingte bung 21 chang nia khan Pathianin thinlung a buk dawn a, chuvang chuan kan thinlung a that chuan malsawmna kan dawng nasa dawn a ni. Chutah ka ngaihtuah chu vanramah hian a Mi lian bawk thawhlawm thawh tam thei te in leh lo nei tha bawk hi vanramah a hausa an nih leh a, keini ho bawk hi in chhe te te ah te mi in hnuaiah te kan awm leh dawn a nih chuan a fair dawn lo hian ka hria a nih chu. Chuvangin kawng kan zawh te hi ka ring deuh a, na vak lo chuan Pathian kan tinga mi ho reh te ho hi ka inzawm kawng bang rawh se te kan ti duh ang emaw tih te kha ka ngaihtuahna a awm a ni. A chhan chu a pe hnem bawk khan pek leh chuan engtin nge ni ang? Zanin hian kan sawi duh lai chu Pathian hian kan thinlung zawk hi a teh dawn. Kan thinlung hi a tehna tur zawk a ni tlat mai. I thinlungah hian he thinlung mitin min pek hian min teh dawn. Then chu motor min pe lo, chuvangin motor in min teh dawn lo. A then chu in min pe lo, in in min teh dawn lo. A then chu sum tam tak min pe ve lo, sumin min teh dawn lo. Chuta min tehna tur zawka chu a lang, engtin a sum te chu mi thenkhat chu pek ve loh kan awm, ina pek ve loh kan awm. Chumi hmanga min tehna chuan tehna fair lo tak pawh a ni bawk ang. Mahse Pathian ina min tehna tur chu mi zawng zawngina kan neih thinlung hian min teh dawn a nih chu. Chu thinlung chu engtiangin nge a hausak tih hi a tehna tur zawk a ni. He thinlungah hian mi rethei engzah nge leng? He thinlungah hian member hla engzah nge leng? He thinlungah hian khawngaih ngai engzah nge khawngaih tih hi kan thinlung in zau leh zau loh, hausa leh hausa lo tehna chu ni daih dawn. Chu zawk chu Lalpan min tehna tur ni vangin zaninah hian mi zawng zawng hian hausak theihna kan nei vek a ni. Mi zawng zawng hian chanvo tha nei theihna kan nei vek a ni. Krista ah chuan nun hlu tak kan nei thei vek mai ni chu. Chu nun tak mai chu he kan dam chung hian kan sem zai thiam poh leh vanah chuan mi hausa kan lo ni ve tawh ang a. Pathian khawngaihna zarah chuan kan pek chhana chu a man kan hmu ve tawh dawn a ni. Chu chu min tehna tur ni tlat mai a. Chuvangin zaninah hian lungawina tur hi van tam e aw turu. Zanina lo inkhawm Lalpa tana thinlung pe zawng zawng te pawh hi vana kan in tur bawk a nih hi. Kan ti apiang Pathian ropuina tura kan ti piang hi chu man a nei vek dawn a, a hlimawm dawn a, a tha em em mai dawn a nih chu. Tunah khan kan zai a, ka pu Mingte kha a aw pawh chhuak thei mang lova, kei kha tiang kha pui ka tih zawng tak a nia. Pathian fakna leh rawngbawlna avanga aw chhuak thei lo neih te hi a van ropui em. Lalpa hian a mawi ber lam a ti lo, engtiang thinlung pui nge tih tih hi min tehna a ni zel ang. Chuvangin zan inah hian kohhrana chanvo kan nei te pawh hi phat lam a ni lo. I thiam lohna ang ang a i tih kha a hmu chiangtute chu a lo lawm thin zawk a ni. Kan fel lohna ang ang kan tih te hi Lal a lo lawm thin zawk hi lo ni. Chu zawka chu teh nana min hman tur hi a ni tlat mai a nih chu. Kan thatna tura min thawhsaktu a ni a. Zanina pawh i zaipawl, Kohhran zaipawl te khan an ngaithla a, a lawmawm ka ti a. Kan tih te te hei mi thenawmte chawhmeh kan suah ringawt te. Tin, enge ni pudina emaw bahkhawr kan pek ringawt te hi a interest a awm vek dawn ania Pathianah chuan a mak lutuk. Pathianah chuan interest hi a sang thei lutuk a, chhungkua te pawh hi ka sawi man dawn lo hi ka hria tawi te kan sawi duh chu, chhungkua te pawh hi kan inhmangaih tawnna hi ni vana kan lawm man tur chu. Chu chu ni mai hei pui deuh emaw khawiah emaw va missionary te emaw kan ti a dik pawh dik ang mahse Keimahni min kohna hmun apianga Lalpa tana a hminga kan tih piang hi chu malsawmna a ni vek dawn a, chu chu in leh lo ropui neihna a lo ni daih zawk a ni. Zaninah pawh hian veng tinah in nih ka ring a, thalai thingpui inkhawmna te, tin tlema rual ban lo te len luhna thin te an va mut tawp tawpna thin in awm maithei. Chung ho chu vanramah chuan in a hausa ngawt ang. Chung chu Lalpan a ngaih pawimawh chu ni, a ngaih hlut chu ni. Chutiang mi te ber chunga thil ti thin Kohhran mi ho hi, Kohhran pawh turu nichinah Pavalai report te pawh damlo kan kan te, i midang tana kan tawngtaina zawng zawng te hi kan thinlung ti zau tu ni. Chuan zaninah hian mi i tawngtai sak tam poh leh mi hausa i ni dawn. Mahni tan chaw tawngtai hi a tha tho na a zim a, lawmman tur a tlem deuh thin. Kan khawtlang tan te, kan ram tan te, khawvel pumpui tana kan tawngtai te hi mi hausa tawngtai na a ni. A chhan chu thinlung a zau thin maw, a ropui thin. Mahni inphawt a nun chan te tawngtai na hi mi hausa tawngtai na chu lo ni tlat mai thin a nih chu. Chuvangin Damlo kan kan thin te engkim kan tih hi mi hausa kan lo nih na vek a ni. Pathianin ti hian Bible a kan hmuh ah chuan inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te ti daih mai. Pathianin hausa tehna hi ka mak in ti ve zawng em? Sum te, chawimawi te, nunna neihna chu maw inngaitlawm tak leh Lalpa kan ṭih hian chu chu Lalpan mi hausa lo tih chu ni tlat mai ni. Chu zawk chu tehna a ni. Keini chuan bank account te kan chang chu kan ngaihtuah fo mai thei tiraw? A tha e, kan thawk a, kan thawk rim zel ang. Pathian leh midang tang kan thawk ang. Amaherawh chu Pathianin nakina min teh ber tur chu he thinlung hi engtiang a hausa nge? Engtiangin nge malsawm ngei dawn? Mi fel tak takin awm ka ring a, chutah pawh chuan hei lir thei te pawh hi Tlema practical life tawi te an sawi leh zawk te langin lirthei neiin tam ve ngawtin ka ring a, lirthei te pawh hi a hlutna ber chu a fai leh fai loh emaw a manah a ni lo. I lirtheiah chuan tunge i phurh thin tih hi a hlutna Lalpana teh dan chu ni tlat mai. I lirtheiah chuan tunge chuang ve thin? Mahni chu hei keipawh ka school kal pah hian two wheeler in ka kal ber a, mi hi phurh tur hi ka zawng chho thin a, ah mahni chu tlema ah pianphunga rual hman lo lek lek a ni ngem aw ka tia, a mit te pawh hi tlemin a hawi zawng a inang lo ve hret a, ah tah chuan min lo phar a. Ah, amah kha a fai ber chi pawh ni chiah bik lo deuh a, min lo phar a, ah, tah chuan ka lo ding a ni. Ka han phur a, kei ka lo ro bawk sia, ani a lo ro bawk sia, a rawn lawn chu kan ṭek chuai mai a. Hei. Fiamthu deuh a kan tih han phur fuh chang chuan tlem a chhe lo deuh hlek han phur te pawh hi a nawm chu nuam ve e, necktie awrh han phur te pawh hi lehlamah chuan a nuam ve reng mai. Mahni a ka phur erawh chu a dang deuh va, mahse chu a ni lo ro se kei ka lo ro bawk sia, kan a in si chiah chu ṭek dun chuai mai a. Tichuan eng emaw hi ak deuh ṭun bawk a, Dawrpui Vengthar Pastor Quarter bul velah khan tan ka lo chhuk ange a tia, an chhuk leh tur mi rawn bawh deuh chu ṭek leh chuai bawk a, hetiang vel kha a lo nia. Mahse chuta ka rilru a lo awm chu ka kal zawh chiah a chhuk hnu khan Isua ka phur tih hi ka thinlung a awm a nih chu. Isua heng mite ber chunga intih hi ka chunga ti a ni. Zaninah hian a ti vek in nih ka ring zawk a, keimah chanchin tawi te chauh kha ka lo sawi mai chauh a ni, ti mek in tam ngawt in ka ring. Heng zawng zawng hi a Pathian thu em em. Chu tak chu mi chhe ber te lenna in chhungkua kan nih chuan chu aia hausa Mizoram an awm chuang lo. Pathian tehna chu chu lo ni, lungawina hi thinlungah daih a lo awm a, sumah hian lungawina chu awm sela, Vawi khat an ei ruk ah hian an sim deuh vek in ka ring. Mahse endless a ni, unlimited a ni awhna hi. Amaherawh chu thinlung tak mai a Pathian in a siam thinlung ah chuan lawmna tak mai ka nei hi Isua min pek a ni ti a, an lawm em em mai ni tawp ber nan Pu Patea hi hei zirlai in awm ka ring a, Paul sawm Paul sawm ah hian Mizo ka la Pu Patea chungchang hi min hneh khawp mai a. Pu Patea hi E hla phuah thiam in hre vekin ka ring a, a hming neih chu amah a hming tak hi Zaliana a ni a, e amaherawh chu a pate ve em mai a chuvangin patea an tih phah kha a ni a, keimahni ang tia vel ni ve mai thei ni ah enge seilenna tur hmu zo lo ang chi kha ah tiang kha a lo ni ve a, chuvang chuan patea an ti a, chu chuan Aw Lalpa Davida leh a thla arsi tih hla phuah chanchin hi kan zir a, chuta ka zirtir la ka rilru min khawih deuh a awm a, ka lawmna tui fin riat angin a liam a, thih lui kamah pawh zaiin i hming ka fak ang a tih hi mak ka ti a, khawbung atang hian tui fin riat hi a hmu dawn lo tih a rinawmin ka hria a, mahse a lawmna chu Anmahni kha lal van lung ur an ni. An nu a pain a thihsan a, an enge ni, an re thei lutuk a, lal inah a chhiahhlawh ni tura tlu lut tawp an ni a. A pianah a pian a chhe bawk a, mi thiam lo a ni a, chutah an re thei lutuk avanga lal tirh kah tura awm a ni. Chutiang khawvela awm lai chuan a lawmna tuifinriat anga luam theihna chan chu Lal Isua Krista a neih hi a ni. Chu Krista neitute chu ni kan lawmna tuifinriat anga liam thina chu ni. Chu tluka nun hausa chu awm lo. Chuvangin zaninah hian kan Isua hian nun hausa a nei a, lawmna tak kan lo nei thin a. Zaia khawvel tih kha kan duhna chhan pawh kan Lalpa hi a tha em a, chuvangin kan nun hian thil eng pawh lo thleng sela a rel sual lo ang tiin tuar chung pawhin damna kan lo nei thin a ni. Chu Pathian chuan kan tan a lo tuar vek tawh a, kan tan a lo thawk vek tawh a, a khawngaihna kan rin hian chu malsawmna hlu tak chu kan lo chang thei a ni. Chuvangin vawiin zaninah hian ha u dam chhung ni kan chhiarna tur atan malsawmna dik hi i hre thar ang u. Lal Isua Krista chatuan rama min hruai thleng tur kan neih tluka malsawmna ropui a awm lo. Isua kan neih hian kan achievement ropui ber a ni tawh reng a nia. Lal Isua kan neih tluk a, thlan piah lama min hruai thleng thei tur pakhat mah a awm lo. Vawiin branded kawr kan ha mai thei, branded pheikhawk kan bun mai thei, a tha e lawm awm e, amaherawhchu hei chu thlan thleng chauh a daih. Kan sum pawn thlan thleng chauh a daih. Chatuan min hruai thleng thei tur erawh chu Beram No Isua Krista chauh hi a ni. Hemi i neih chuan chu aia malsawmna a awm hleinem. A hniak nung zuiin mi hausa kawng zawh turin haw u, zaninah hian thinlung hausa i hawn ang u. A thu kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Pathian mah kunin tawngtai ang u. Lalpa, kan tan Isua Krista min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Chu chu kan neih zinga hlu ber a nih avangin zanin thleng hian kan la inchhir lo va, nangmah fakin tun hunah pawh kan lo kal khawm leh ta a ni. Lalpa kan Pathian, kan neih hlu ber lo ni zel la. Lalpa kan Pathian, i tana i mi hman ni turin keimahnia thiah ngaite paih ngaite awm a, midang tana mi hman ni turin nangin min tanpui ang che. Zaninah hian Lalpa kan thinlung i buk dawn a, chu chu hausa i tehna tur a ni. Mi hausa kan nih theihna turin kan thinlung nei la, nangman min hruai zel ang che. Lal Isua Krista hming kan dil a che. Amen.